Thil mak chhui chhuah thei loh chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Orang Mawas and Orang Pendek. Bigfoot leh Yeti an tih ang hi ram hrang hrangah pawh an hmuh thin thu report a tam viau mai a. Thil tak tak nge thu phuahchawp tih leh tute emaw dawt sawi atanga intan mai mai tih lah hriat ni hek lo le. Chuvangin Mawas leh Pendek chanchin hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Orang Mawas. Orang Mawas hi Orang Dalam tih pawhin an sawi a, hominid cryptid a ni a, Malaysia rama Johor ramngaw ah sawn a awm nia report a ni. Johor chu Malaysian state pakhat a ni a, Peninsular Malaysia atanga chhim lama awm a ni. Johor state capital chu Johor Bahru a ni a, tunhma chuan Tanjung Puteri tih thin a ni. Johor hmar lamah Pahang a awm a, hmarthlang lamah Malacca leh Negeri Sembilan a awm a. Chhim lamah chuan Straits of Johor a awm leh a, chu chu Johor leh Republic of Singapore dai dangtu a ni. Orang Mawas hi feet sawm vela sang a ni a, tung chhova kal a ni a, a hmul chu a dum vek a, sangha ei ber thin niin an sawi. He ramsa mak tak hi hmuh nia insawi leh report a tam em em mai a. Tin, a chheh vela cheng Orang Asli hnam ho chuan he ramsa hming hi Hantu Jarang Gigi tiin an sawi a. Chu chu Snaggle Tooth Ghost tihna a ni. Kum 1871 khan Orang Mawas an hmuh thu report hrang hrang chu record a lo ni tawh a ni. Tunhma ramsa la dam chho zela inthlah chhawng zel Gigantopithecus niin mi thenkhatin an ngai a. Chutih laiin thenkhat lahin chutih laiin thenkhat lahin savawm mai a ni e an lo ti ve bawk a. Orang Mawas leh Philippines rama hominid an hmuh ve fo thin Mua kha a inang ve leh viau mai a. Thlah khat an ni thei ngem tih pawh hi chhui chian tham a ni. Kum 1950 leh 1995 inkar khan Johor-ah a ke hniak an hmu zing hle a. A hniak atang chuan ke tang pali nei ramsa niin a lang. November 25 pawh khan mi pathumin tuikhuah siam nana hmun an vah fainaah Maua chhungkua ni awm tak a puitling pahnih leh la tuai deuh pakhat Kinsin River bula an kal lai an hmu niin an report. Mawas hmuh thu report leh ke hniak mak hmuh report a tam ta viau mai a. Sorkar lam pawhin evidence tha zawk hmuh tumin tan an la a. January 26 ah Johor-a thuneituten Orang Mawas zawng hmu turin official expedition an tirh thu an puang ta thut mai a. Chu chu rampum huapa official taka an zawn hmasak ber tum a ni. Johor expedition ah khan Orang Mawas chu Berita Harian-ah an man tih thuthang April ni 19 26 khan a awm a. Mahse Bernama chuan official report a release a, chu a report ah chuan Orang Mawas an man tih chu thu dik a nih loh thu a tarlang a ni. Orang Pendek tih hi Indonesian tawng a ni a, short person tihna a ni. Hei pawh hi cryptid, cryptozoological animal ni ngei a rin a ni a, Sumatra thliar kar tlang ramngaw vela khawsa niin an sawi. Hmutu nia insawi pawh tam tak an awm a. Kum zatel liam ta atang tawh khan forest tribe, local villager, Dutch colonist leh Western scientist leh khualzin ten an hmu thin niin an sawi a ni. Hmutu nia insawi tam tak te an zawh chiahna atanga lan danin Orang Pendek chu a huhova khusa chi tung chhova kal an ni a. Hmul sei lutuk lovin an taksa a tuam chhuak vek a, centimeter 80 atanga 150 inkar vela sang an ni ber thin a ni. Orang Pendek leh ramsa danglam tak tak Sumatra, Indonesia ah leh Southeast Asia ah hmuh a lo nih tawh thin thu report a awm tam hle laiin tunhnai chutiang ramsa hmuh thu report awm chu Kerinci Regency of Central Sumatra ah leh Taman Nasional Kerinci Seblat, TNKS, border velah a ni leh daih tawh thung a ni. He park Pendek an hmuh thinna hmun hi tlawh pawh mai mai a harsa hle a, chuvang chuan thingkit leh ramchhuak pawh an vang hle a ni. Endangered Sumatran tiger tan pawh hmun tha tak a ni. Ram awmna hmawr fem lama farm ah orang pendek an hmuh thu an report fo va, huanah kal kualin thlai a ei nasa thin hle niin an sawi. Sawlai ramngaw chanchin hre tak tak zinga thenkhat chuan orang pendek hian sawhthing a ei duh hle a, chu chu farm-a a zawn ber pawh niin a sawi. Durian fruit an tih pawh kha orang pendek hian a chaw ei duh ber ber zinga mi niin an ngai bawk a ni. Suku Anak Dalam, Children of the Inner Forest tih an sawi a awm leh a, chu chu Orang Kubu te, Orang Batin Simbilan te leh Orang Rimba tih te pawhin an sawi tho ni. Pemkual reng chin ni a, Lowland Forests of Jambi leh South Sumatra saw an khawsak tam berna hmun niin an sawi a ni. Thawnthu atanga lan danin Orang Pendek hi chung ho thlah kal zel zinga pakhat a ni a. Kum zatel teh meuh kha ramngaw ah khan an lo inkhawsak pawlh tawh thin a. Hunting the Gugu tih ziaktu Benedict Allen chuan. Khang kan sawi tak ramsa ho khan Orang Pendek tih lawm nan leh tlawn nan tobacco lo awm an hmuh chu an khawih ngai hauh lo niin a ziak a ni. Local Indonesian villager te chuan Orang Pendek chanchin hi an hnam thawnthu ah an ngah hle mai a, chung hnam ho zinga zatelin mit ngei an hmuh thu an sawi nghe nghe bawk a ni. Tin, kum zabi 20 tir lam khan Dutch ho pawhin Orang Pendek hi Sumatra ah tho chuan an lo hmu ve tawh thin a ni. Mister Van Heerwaarden-a'n kum 1923 khan Orang Pendek an hmuh thin a bawr vel ram a survey laiin a survey laiin Pendek a hmuh thu a sawi a. Thingkungah eng ramsa nge pawh tih hriat loh hmul thuap mai hi hmu a. A pianzia leh hmelah zawng a ni lo tih erawh a hre nghal mai bawk a ni. Tin, Mister Usting pawhin ramhnuai kal laiin ramsa mak tak a hmu ni. Mihring a ni lo a, eng ramsa nge tih pawh a hrethiam bik lo ni. Orang Pendek hmuh tum Western researcher dang dang ho zingah British mi Debbie Martari leh British photographer Jeremy Holden te pawh khan Orang Pendek hmuh ngei tumin research an lo neih tawh thin a. Kum 1990 tir lam atanga chhui tanin kum 15 chhung an project chu kalpui mah se Debbie leh Jeremy chu an hlawhtling ta lo a, ke hniak danglam tak tak thlalak an nei a, anmahni bikin mimal taka Orang Pendek an hmuh thu erawh an sawi thung a ni. Kum 2001 atanga 2003 thleng khan scientist ten Orang Pendek hmul leh hniak ni an sawi apiang an endik nghal zel a, chung zingah chuan British mi pathum Adam Davies, Andrew Sanderson leh Kate Townley tena Kerinci-a an zin laia Orang Pendek hniak ni awm tak an hmuh pawh kha a tel bawk a. University of Cambridge-a primate biologist Doctor David Cheevers chuan khang an thil hmuh leh sawi te kha ramsa pangai an nih leh nih loh a han en dik vel hnuin ke hniak te kha ape hniak a ni thei a, gibbon, orangutan, chimpanzee leh mihring a ni thei bawk niin a sawi. Mahse a chiang thei tlat lo va, ngun taka an zirchian leh hnuin Sumatra-ah sawn eng ramsa emaw hrawl tak chu awm ngei a rin thu a sawi ta ngawt mai ni. Chhui dan hrang hranga chhui pawhin hmuh chian thei a nih tlat lovah chuan ngaihdan siam thiam a har tawh hle a. Witness ho hian phuah chawp emaw, thil hmuh sual emaw an report mai mai zawk em ni dawn le? Naupang mak danglam te, Feral Children, Monkey Boys, Gazelle Boys tih te in an sawi thin. Heng naupang zinga thenkhat te chu mihring dangte awm ve lohna sei lian an ni a. Tumah an la hmu ngai lova, chuvangin tawng leh nunphung pawh an hre lo hrim hrim a ni. Rindan mai maiah chuan rilru lama rualban lo deuh an nih vangin heng naupangte hi an nu leh pa ten khawngaihna awm lek lovin ramhnuaiah an hnutchhiah ta mai a ni. Tichuan a then chu ramsain an chawm a, a thente chu mahniin an inchawm sei lian chho ve ta mai niin an ngai a ni. Feral tih chu ramsa ang khawi ngam loh tihna a ni a, feral child tih a nih chuan naupang ṭi, ramsa naupang, naupang maksak leh naupang rap awm te pawh kan ti thei mai awm e. Pakhatna, Peter the Wild Boy, 1725 atanga 1785. Peter chu rilru lama rual ban lo deuh niin a nu leh pa pawh hriat a ni lo va. Kum 1725 khan Pied Piper Legion khua Hamelin bul lawka ramhnuaiah chhar a ni. Mihring anga kal ve lovin ramsa ang maiin a kut pahnih leh ke pahnih hmangin bawkvak deuhin a kal a, tawng pawh a zirtir thei miah lo bawk a ni. George pakhatna chuan a pianna khua Hanover a tlawh tumin he naupang hi hmu a, tichuan Great Britain rama hruai turin mi a tir ta nghal a ni. London-ah chuan mite hmuh duh leh ngaihven a hlawh hle a, a chanchin hi ziak miten an ziak nasa ta hle a, Daniel Defoe leh James Barnett pawhin an ziak a, Lord Mondobo pawhin a lehkhabu Origin and Progress of Language-ah chuan Idiot Peter tiin mihring rawn pian chhuah dan theory a ziahnaah a tarlang bawk a ni. Mipuiin an buaipui vak hnuin Princess of Wales, Caroline of Ansbeth chuan Peter chanchin hi a buaipui ve tan hnuhnawh a. Kum 1726 ah Doctor Arbuthnot hnenah Peter chu thil zirtir turin a dah a. Mahse zirtir thei pawh ni lo, hma sawn thei lo ni. Chutih rualin rimawi lam chu a ngaina tial tial thung a ni. Kum 1727 a George pakhatna thih hnuin Peter chu school mistress Mrs King of Harrow hnenah hlan a ni a. Chumi hnuah North Church, Hertfordshire-a farmer James Fenn hnenah dah a ni leh ta a ni. Fenn-a thih thlengin he farm-ah hian Peter chu a awm ve ta reng a. Tichuan Broadway farm-a Fenn-a unaupa Thomas-a hnenah dah a ni leh a. Hetah hian Peter chu a thih thlengin a awm ve ta a ni. Kum 1751 nipui tawp lam khan Peter hi a bo ta daih mai a. A suh hnu reng reng hmuh tur a awm lo. Chanchin bul lamah te pawh Peter a hmu a, hruai haw theitu chu lawmman tha tawk pek a ni ang tiin chhuah a ni a. October ni 22, kum 1791 khan. Norwich-a Saint Andrew-a bial chhungah kang mai a chhuak a, chuvangin chulai hmun vel pawh chu mei alh leh meikhuin a lo pawh chuk mai bawk a. Mipuite chu an tlan chhe ta nuaih nuaih mai a, chutah mi pakhat hmul deuh thur leh chak tak mai hi a lo lang ta nawlh mai a, a aw lah chu mihring aw pawh ang lo leh nghal a. Mi thenkhat chuan chu pa chu zawng chi khat, orangutan an ti mai a, a hnu feah chu pa chu Peter the Whale Boy ngei kha ni tih hriat chhuah a ni. Kum upa tak thleng a dam a, kum 1782 khan Lord Monboddo chuan a hmu leh a, kum 1785 khan a thi ta a ni. Pahnihna, The Whale Boy of Avion, Victor the Feral Child ve tho a ni a, ramhnuaiah saruak hlang hlakin leh amah chauhin a khawsa thin a ni. Ramhnuaiah saruak hlang hlakin amah chauhin a khawsa thin a ni. Saint Sernin-sur-Rance, France bul ramnguah kum 1797 khan hmuh a ni a, an man ta a, a tlan chhuak leh thuai a. Kum 1798 leh kum 1799 khan hun bi nei deuhin a inlan leh zeuh thin a. Mahse January ni riat 1800 khan ramhnuai atangin a rawn tla chhuak leh ta hlawl mai ni. A kum hi hriat a ni lova, a bul khua te chuan an chhut danin kum 12 vel niin an ngai. Tawng a thiam loh dan te, a chaw duh zawngah te leh a taksa a ser a ngah danah te chuan a hun tam zawk chu ramhnuaiah lo hmang tawh ngei a ni tih a hriat thei ni. Khawchhung mite chuan an lo duat hle lai chuan endik turin sorkar lamin an la ta daih mai ni. Pathumna. Kasper Hauser, Mipa naupang kum 16 vel ni awm tak a ni a, Nuremberg Street, Germany-ah a lo kal a. Lehkhathawn a keng bawk a, a lehkhaah chuan Fourth Squadron of the Sixth Calvary Regiment-a Captain von Wasenig-a tih a inziak a. Ziaktu hriat lovin lehkhaah chuan mipa naupang hi enkawl a ni a. A nausen lai October ni sarih, kum 1912 atanga enkawl a ni a, ziak leh chhiar leh Kristian siakhua pawh zirtir a ni. Mahse eng thil mah a paw chhuak lem lo. Naupang hi tunah chuan a pa angin cavalryman ang mai a ni a, captain chu la turin emaw, khaihlum mai turin emaw ka sawm a ni tih a inziak. A nuin a sawi ni awm tak a awm bawk a, a hming chu Casper a ni a. April ni 30, kum 1912 khan a lo piang a, a pa chu Sixth Regiment-a cavalryman a ni a, a thi tawh tih a inziak bawk. A nihna takah chuan heng lehkhathawn pahnihte hi mi pakhat ziak niin, mi pahnih ziak anga lantir tumna mai ni awmin a lang. Pheikhawk siam thintu Wakeman tuk chuan chu mipa naupang chu Captain von Wasinik a inah a hruai ta a. Chutah chuan he thu hi a sawi nawn chhen a, Cavalryman nih ka duh ka pa angin leh sakawr, sakawr. Thu dang a sawi lo va, mittui tlain hun a hmang a ni ber. Police station an hruai ta a, chutah chuan a hming Kasper Hauser tih a ziak. Pawisa hi a hrethiam bawk, thu tlem sawi thiamin ziak pawh tlem a thiam a, mahse zawhna tlem a zawng chauh a chhang thung. Tichuan Vesner Gate Tower-a jailer Adris Hiltela bulah thla hnih dah a ni a, a lo hrisel a, tha takin a kal ve thei ta bawk a. Mahse rilru lama mi pangngai pha zan lo a ni tih chu hriat theih a ni. Mi tam takin mak tiin an tlawh ve thin. A tirah chuan ramhnuaiah ramsa ang deuh thawiin a khawsa a. Mahse Mayor Binder nen rei tak an inbiak hnuin Hauser chuan a hun kal tawh chu engtin tin emaw chuan a hrilh ta a, chu chu a hnuah kim changin a ziak ta a. He chanchin ziaka a lan dan chuan a hun kal tawh ngaihtuah hlat theih ber chu room thim takah amahin rei tak a awm a. Room chu meter hnih a sei, meter khat leka zau a ni a. Meter khat leh chanve vel leka sang a ni. A khumah chuan buhpawl chauh mut phah a awm a, sakawr lem ker chawp pakhat a nei bawk. Zingtin a khum bulah tui leh chhang a lo awm ziah a, a chang chuan tui chu a kha deuh thin a, a in chuan muthilh dan pangngai aia tuiin a muthilh phah thin. Chumi hnu a thangharh chuan a mutna buhpawl te chu a tharin a lo inthlak vek thin a, a tin leh sam te pawh a lo intan vek thin. Hauser chuan mi a hmuh hmasak ber chu Mi mak danglam tak a chhuah tir hma lawka hmuh kha a ni a, a hmel erawh a hmuh tir duh lo ni. Hausar chuan hepa hian din leh kal a zirtir hnuah a hming ziah dan a zirtir tih a sawi bawk. Nuremberg ah te a hruai a, chu bakah chu pa chuan Cavalryman nih ka duh, ka pa angin tih sawi dan a zirtir a. Mahse Hausar chuan heng thu awmzia te hi a hrethiam lo tih a sawi. A mak khawp mai, a bak zawng a hma lam hun chu a sawi thei miah ta lo a ni. Palina, Jini, kum 1957. Jini tih chu feral child tihna tho a ni a. Jini kum 12 chhung dawn bedroom ah khung tlat a ni a. Hei America history a indah hranna case hrang hrang zinga a turu ber a ni. Jini chu Los Angeles authorities te chuan November nili kum 1970 khan an hmu chhuak ta a ni. Psychologist, linguist leh scientist dangte chuan a thil thiam chak zia hi an pho lang hial a ni. A tirah chuan Jenny hi Children's Hospital, Los Angeles-ah dah nghal a ni a. A hnuah a awm leh zelna tur chungchanga inhnialna te a chhuak hial a ni. Kum sangha zakua sawmkua pali khan Russ Reimer chuan Jenny chanchin ziahna lehkhabu a ti chhuak ta nghe nghe a ni. Pangana, Ozana, 1983. Ozana chu a nu leh pa rui reng mai te chuan an enkawl zo ta lo va, kum thum lek a niin khawngaihna tel lek lovin in atang chuan an chhuah tir ta a. An chhungkaw hi hmun chen beh taka awm an ni reng reng a ni. An inhnunga ui chuang pawna vak vel te riahna a riak ve ta chawt zel mai a. Mahse vannaihthlak tak maiin ui rual chuan an lo duat zek mai a ni. Ui rual hian anmahni an pui ang hialin an ngaina a, an hmuh chhuah tirh a, chumi hmun atanga lak chhuan tum pawh khan ui rual hian va luh tumtute chu a lo um vak zel mai ni. He hmeichhe naupang pawh hi ui ang maia vakin a boh vel a, a thil ei tur te hi a ei hmain ui ang hian a hnim hmasa dan dan zel thin a ni. Mak neuh bei chu he hmeichhe naupang hi a ri hriatna, rim hriatna te chakin leh a khaw hmuh dan a tha hle mai bawk tih hriat chhuah a ni. He naupang hian aw leh ai tih chiah thiam a, ui atang veka thil zir a nih vangin han enkawl mai pawh chu buaithlakna chen pawh a tam hle. Mahse tunah chuan hmeichhe naupang Ozana hi a tawng thei tawh a, ui anga mi zia pawh kha mihring pangngai zia leh fel a ni tawh bawk. Amaherawh chu British Channel 4 documentary te, Portuguese SIC Channel documentary te, amah enkawltu doctor te chuan mi pangngai ang tak tak pha tur chuan a harsa hle tawh ang tiin an sawi. Kum sanghnih sawm khan kum 27 mi niin rilru lama pangngai zan lohna avangin Ozana chu inah dah a ni a. Hetah hian clinic farm-a bawng enkawl hna a thawhpui ve ta thin a. Ozana chuan helai aiin ui zinga awm khan ka hlim daih zawk tih thu a sawi a ni. Parukna, Ramachandra. Ramachandra hming chu Hindu pathian Rama hming zul zuia phuah a ni. He mipa naupang hi a tir berah chuan Uttar Pradesh region, India kum 1973 khan hmuh a nih thu report a ni a. Kum 12 a niin ramsa tui leh khawmuala awm kawp thei chi amphibian ang maiin Kono luiah a khawsa thin a. Kum 1979 khan man a ni a, a bul hnai khuaah hruai a ni ta nghal a. Chutah a lo rei deuh hnu pawhin tlem chauhin mihring zia a hre ve tih theih lek a ni a, chaw pawh a hel, thlai, sa te chu a hel a duh zawk zel mai ni. A sukthlek reng reng hi a makin a hun tam zawk chu an awmna bul lawk luiah a hmang ral ve mai thin. Kum 1982 khan nu pakhat a tihhlauhthawn vak hnuah a thi ta a ni. Pasarihna, Cambodian Jungle Girl Cambodian Jungle Girl hi Cambodian hmeichhia a ni a, Ratanakiri Province, Cambodia-a ramhnuai atangin January ni 13, 2007 khan a lo chhuak ve tawp mai ni. A bul hnai khuaa chhungkaw pakhat te chuan he nu hi an fanu Rochom ni ngei a ni a, kum 1979 khan a piang a, kum 18 atanga 19 vel a niin a bo ta niin an sawi. Mahse media lam te chuan he nu pawh hi feral child tho a ni a, a hun tam zawk chu ramhnuai a hmang char char niin an sawi thung. Mahse reporter leh non-governmental organization te chuan he nu chhungte pawh nei lo hi tuemaw ten hun rei tak chhung an man a nih an ring a, hrilhfiahna zik tluak tak an duh thu an puang a ni. Pariatna, The Beer Girl. Kum 1937 khan George Marantz chuan Turkey's Lunatic Asylum, Bursa, Turkey a tlawh ṭuma a thil hriat a sawi chhuak a. Chutah chuan hmeichhe pakhat savawm nena khawsa ṭhin nia sawi chu a va hmu ve a. Tunah chuan hruai chhuah a ni tawh a, a aw te, a khawsa zia te leh a pian hmang reng rengah te chuan savawm a ang hle mai ni. Eitur an pek reng reng pawh a hmin chu a duh miah lo va, a room thim lai leh kilah zel chauh a mu thin nghe nghe. Investigation in a tar lan danin, tunhma kum 14 liam ta khan chu lai vel khua hmeichhe naupang kum hnih mi vel a bo va, savawmin a lo enkawl ta te pawh ni thei maiin an ring a ni. Han hriat chian zui theih dan reng an hre lo. Mak tak mai chu naupang te hi ramsa ten an enkawl duh thin tlat hi ni. Hetah ngawt pawh hian Lalpan mihring te min dah chung nun zia a lang chiang hle ni. Kamala and Amala, Wolf Children an tih ho zingah chuan hmeichhe naupang pahnih an chhar te kha an lar ber hial awm e. October 2020 khan From a Huge Abundant Ant Hill Squad by Wolf near Godamuri, the vicinity of Mednapur, west of Kolkata a fanghmir awmkhawmna leivung bulah Chinghni rual nen an lo khawsa lai chu khaw pakhata mipuite leh Rev. Zalching leh Anglican Missionary ten an chhar a. Heta chinghne rual zinga a pui ber chu an kap ta a ni. Hmeichhe naupang pahnihte hi hming an phuah sak a, Kamala and Amala an ti ta mai a, pakhat zawk hi kum riat bawr vel leh kum hnih mi niin an ngai. Singh-a sawi danin hmeichhe naupang pahnihte hi an khabe ruh a piang sual a, an ha ui ngho pawh a sei hle a, zan thimah an mit a eng va va bawk. An chher atanga kum leh lukah Amala kha a thi ta a. Mahse Kamala chu kum sanga zakua 24 thleng a dam a. Hetih lai a thih hma lawk hian dingchara kal a thiam ve tan a, tawng thei lo ni mah se uat 50 vel chu a tawng chhuak thiam ve hman a ni. Pakuana, The Leopard Boy, The Journal of the Bombay Natural History Society, July 1920 khan E. C. Sort Baker chuan Leopard chai la hmuh thu a report a. Assam bul North Cachar Hills-a mipa naupang pakhat chu Leopard Death-in kum 1912 khan a ru bo daih mai a. Kum thum hnuah hmuh chhuah niin finfiah ngei a ni ta a ni. Chutia hmuh lai chuan mipa naupang chu bawk vakin a kut pahnih leh ke pahnih hmangin a kal a, mahse puitling chak tak an tlan ang maiin a tlan thei tho mai a. A khup pawh chu chang tak mai hi ni a, a ke tang pawh chho zawng vek a to a ni bawk. A kut phah te, ke phah te leh kut zungpui te chu vun chhah tak leh khauh taka tuam tlat ang mai hi ni bawk. An man tirah tu mai pawh hi a boh vak mai a, seh tumin a vo chhur chhur zel a. Chu khua ar a bul hnai lo kal te chu an man a, a isak daih zel mai thin a ni. Sawmna, Prava, The Bird Boy. Mowgli syndrome case zinga la thar lam leh tun hnai ber mai chu kum sarih mi leh sava rual te chu Russian healthcare workers ten bedroom pahnih awmna room pakhatah an chhar chhuak a, he room ah hian sava pawh tam tak a awm bawk. Interview naah a hmu chhuaktute zinga pakhat social worker Galina Volskaya chuan a nuin ramsa dangte angin a enkawl ve mai a, mahse nu chuan a tina hran lo va, a be ngai lo mai a ni a ti. Naupang chu sava nen an inpawh hle a, sava hramin a hram a, an inhriatthiam loh deuh chuan Sava te an thla an vai ang deuh hian a ban a vai ve mai thin niin a sawi bawk a ni. Sawm pakhatna, The Syrian Gazelle Boy, Bosque Country-a anthropologist Jean-Claude Urger chu Spanish Sahara, Rio de Oro chu kum 1960 khan zin kualin a pal tlang a. Nemadi nomads ho hnam a hmuh chuan anni ho chuan naupang mak tak helai tanga hla takah sawn a awm tiin an lo hrilh a. A tukah chuan Nomaw chhovin an kawhhmuh lam pan chuan a kal ta nghal a. Tichuan naupang ruak a awm a va hmu ta ngei a, sakhi chi khat rual karah chuan a lo tlan kual ve vak vak a. Ramsa angin kut pahnih leh ke pahnihin a kal a, mahse a chang chuan ding charin a kal tho thin bawk. Auger-a chuan naupang hi a bo nih loh vek pawhin a chhungten an kalsan a nih ring a. A chang changa din char thei avangin a bo hma hian kal a thiam sa tih a hriat thei a ti bawk. Ramsa thenkhat angin a tihrawl, luvun, hnar leh beng te a khawih chen a ni. Thing zung te chu kut tel lovin a ei mai thin. Ramsa hnim ei chi, herbivorous, ang mai hi ni a. A ha te pawh ramsa ha ang maia hriam tha a ni a. Kum sangha zakua 66 khan helicopter atangin len hmangin man an tum a, an hlawhchham ta rih a. Feral children an tih ho dangte ang lo takin The Gazelle Boy hi chu an man thei ve ta lo ni. Sakhi ang deuh thaw hial a tlan chak a nih vang pawh nia nge. Sawmpahnihna, John Sebunia. Kum 1991 khan Ugandan khua mi pakhat Millie Seba chu thing tuah zawngin tum dang aia hla a kal a, mipa naupang zawng rual nena tla va hmu ta a. Khua mite punin mipa naupang chu an man a, khua an hawn ta a. A khup te chu kal nana hman a nih vangin a var puak mai a, a tin te lah chu a seiin a kawm ngul hlawm a. In lam phei chu hriatin a hre lo hrim hrim a ni. Hun a lo inher deuh hnuin khua mite chu chu naupang chu John Sebunia kum hnih mi lek kum 1988 a a pa in a nu a thah atanga bo ta vang vang kha a ni tih an hre chhuak thei ta hram a. Chumi hnu kum thum atanga kum li hnu chhung chu ramhnuaiah a khawsa ta a ni. A hun tawn tir te chu zawng a lam pana lo kal tih chauh lo chu hriat chhuah theih pawh a nei reng reng lo ni. Chumi hnu chuan zawngin thlai zung, alu, cassava leh nut a pe ta thin a. Zawng panga zinga pahnih te chu an nel awm lo hle a, mahse hun a lo rei deuh hnu chuan thian angin an lo awm ta a ni a ti. Tunah hian kum 21 vel a ni tawh a, October 1999 khan Britain ah te a zin theng thaw ve ta bawk a ni. Sawmpathumna, Samdio. May 1972 khan mipa naupang kum li mi lek chu Musafir Khana ramhnuai pil ril tak Sultanpur atanga mel 20 vela hla ah an chhar a. He mipa naupang hi chinghe naute nen an lo infiam nak nak mai ni. Amah hang dum deuh tak, tinsei leh hraw tak a sam lah chu invial kir chiai mai a ni a. Kamala leh Amala te nen pawh khan inanna an nei tam hle a ni. A ha zumin a hriam hle a, chaw a duh hle bawk a, hmun thim a ngaina a. Sahel a ei thin bawk. A hming atan Samdio an ti a. Narayanpur khua an awm tir ta a ni. Sahel an nghei tir takna a a tawng thei lo va. Mahse, Zaizira thusawi erawh chu a thiam chak ang reng hle a. Kum 1978 khan Mother Teresa inah enkawl a ni a. Tichuan Lucknow-ah hian February 1985 khan a thi ta a. Lucknow-ah hian Pascal tiin an ko va. Bruce Chetwin pawh khan kum 1978 khan a tlaw a nih kha.